Pu Lalthakima rul lam kawmna hun kan nei thei ta hlauh mai. Tawn hriat te mian a chhawp chhuah sak thin a, an chungah pawh lawmthu kan rawn sawi a, chutih rualin fakna hi a tam em em mai a, heng fakna te hi keimahni dah ni loin youtube lam atanga an rawn dah a ni a, keimahni chuan fakna hi kan dah chhunzawm ve ngai tawh lo a, heti chung pawh hian a tam em em zel mai a ni, chuvangin thirtu leh ngaithatu te I mi hriatthiamna kan ngai a, kan ngen mawlh mawlh e. Khawngaiha min lo thlir sak leh zel tur pawh khan in mi tanpuina ka rawn dil a ni e. Tunah i lo ngaithla ang. Pu Tha chibai le. Aw chibai le. Hei inkawmna hun kan han nei leh thei a, lawmawm thin hle mai. E keipawh ka lawm lutuk e. Chuanin tun tum chu hei khawvel a inawm lai te leh tunah rul lam a inawm a, chuanin thil tawn hrang hrang nei te khan awm ni te pawh kan lo hria a. Khang chanchin te pawh kha min hrilh chho leh dawn a mi? Aw ni e, ka han sawi leh dawn nia. Khawvel lam Khawvel pa tawn kha sawi hmasa tai la. Aw aw. Khawvel pa tunah pawh khawn a la dam a, Pu Vanchhuma a nia. Pu Vanchhuma ramhuai tawn tiang zawng khan sawi dawn mai la. A ram riahnaah hian chawhmeh tur an vau kawr a mi chakai hi A va man a, a 20 vel hi. Chu a chakai man ho chu chhum nghal mai loin hei ai ip kan tih mai. Hei chakai fun nan hian hei puan ip ang deuh hian kan siam thin a. Hetiang angah hian bawk nghet taka bawk hian che sawn thei lo tur hian a dah a. Kha kha zan an mu san tur kha a muhil dawn chauh tih khan a rawn chhuak ta nuai nuai mai a. Phul mak ve. An torch light nen an tho a, an va en a, a ip suih ngai vek kha la insuih bawk sia. Aw aw aw. Chhuat dung vel han chak ai vak nuai nuai ang a hriat kha. Hmuh tur awm chuang si lo a. Khatiang khan tum hnih tum thum vel lai kha an mu hit an mut thil dawn chiah khan an rawn ti a rawn ti thin a. A mak A tih ngaihna hre lo lutuk khan mei an chhem leh te te a mei lumah a kap karah hian a ip bawk chu a thutna bulah hian a dah ran a mei lum ai pah hian a thut chilh ta kha kha thawk leh khatah a hnung lam thlam char bang hi Thil sep a rawn vuak ang thuai mai hian an rawn vua a tia lo. Kha kha a hlau lutuk, nasa lutuk hi hei thlam chu namthlak te kan lo siam ta. Namthlak kawngkhar ka khar tawih ka zu bawh hawng rawk mai a ti. A phu nasa lutuk khan. Aw aw. A mang a bak dawn. Amah nan sawi tak tak phei chu India ramah hian ka la phu nasa ber mai awm e a ti a. A phu nasa a phu nasa bawk a niang. A lo theih lo ang inrin miah lo phei chuan maw? Aw a zan dangah pawh chu pa vek Pu Vanchhunga vek chu nia a thlam te an rawn sawi thin a. An tlan chhuak a, torch light eng tak nen an eng kual thin a, tumah hi hmu ngai si lo a. Pa huaisen ve tak mai a ram lama han hlauh em em nei lo hi ni bawk a. Khatian han sawi a muhil dawn chuan han sawi harh thin a kha a ning ta deuh khan. E, ka pui ang che u, rawn kal ro u, kan vai i sawi tlang u, ka ti a, a ti. Khatiang zawnga han inpui ang khan lo duh lo an lo duh aw zawng lo mai a tia lawm. Aw aw e ni lutuk ang. Khat atang khan a vawi khat an rawn ti ngam tawh lo re re tia. A rem rem te pawh hre khawp a lawm ti lo. Nia, a pui a puih zawng ang kha chuan an lo duh miah lo mai a ti. Umm umm. Nga tih dan dan te pawh hre khawp a lawm chu. Ni e. Tin, hetiang tawn hi anmahni hmuh thei bawk si lo mang an thlak duh awk reng mai. E, mang an thlak viau ang, an sawi pawh hian an mang ang hmel thei riau mai a nia, hmu tawh leh a tawng tawh ho hian an han sawi hian. Chuan helama ka awm chhoh hnuah an sawi hei tunah phei chuan ka thianpa hling sikawn liam an nei kum hian amah a ram riak hi an tih thaih vel nasa khawp mai a. A chang leh a thlam char lawka thing buk hi An sawi che luai luai a, thing dang che tur awm si lo khan thing mal ringawt mai kha. An en an en thin. Thing dang che mi lo khan a che luai luai na men lo hian a che a, a bu suau suau mai a ti. Engmah hmuh tur awm si lo khan khatiang khan A thawmna deuh deuh hian an sawi ri vak vak zel mai a tia zana an mu tur hi thlam bang kual hi phel sep kan ti mai mau hei bang tah nan vel pawh kan siam thin ang phel sep ang hian a rin hian an rawn rin kual thin a ti. Mut theih chi zir zang hi ni lo a ring si a ti. A hlauh pawh a hlau viau a, amah pawh khan mahse zan a ni si a, haw turin a kal ngam chuang bawk si lo a, zan a han haw tur khan a haw ngam chuang si lo kha thu tlaivar ta thak mai ni awm a. A va khawngaih thlak ve aw. Chu chutiang rawn rin a rawn rin hnu chuanin a mawngah hian a hawlh khian a rawn hawlh a, hawlh hian light nen chem tum nen an tlan chhuak a an en vel pawh hian hmuh tur rei rei kha an awm si lo a. Chhuat awng Zawhna pawh thut miah loh pawh khan hmawlh a tia rawn hawlh zawk ang hian an rawn hawlh sak thin a mawngah hian a mawng tam a mawng tamah hian. A hlauhawm ve duh viau ang tu pa tam tak tawn ni se. A dik chiah kha. Ngaihna an hre vak lo ang nia. Keini chuan ti hianin i thawnthu ang kan ngaithla ta. Aw. Pawh kha kan lo ngaithla ta. Aw. Tap chak lum atang chuan hlauh awm miah lo a ni. Aw. A tawngtu tang chuan a hrehawm dan tur zir chu maw. Umm. Mang an na hlir khan ni ringawt mai dawn ni. Hlauh zawng tak a nih phei chuan maw. Aw. A hrehawm duh ngawt ang. Aw nia. Chumi tum chuan aw chumi tum tila chumi a tuk zing khawvar khan a haw ta. Ka hlau khawp mai a tia amah pawh khan amah pawh kha dam loh phah reng leh nghal a kar kar hnih dawn lai dam lo an tiin ka hria. Aw aw aw. A kan sawi hmang khan. Hetiang hi an lo awm ve nual a ni, ramhuai kan tih ang hi. Thawm thawm chauh hmanga inlar vak vak si, anmahni hmuh tur si loh, hmuh theih si loh ang hi. Aw dik chiah dik chiah. A, hetiang hi chu khaw hran hran ah hian kan an awm vek a nih hi. Hetiang ho pawh hi a indaihzai ve maw? Aw, ni e. A tun hma deuh phei kha chuan an tam leh zual. Sang hnih hnu lam hian tlemin an zia deuh hlek ni berin ka hria. Keimahni hriat phak chin angah pawh hian. Aw, aw, a ni ve lutuk ang. Tin, ram riak thang tak tak, ram pilril tak tak a riak tan phei chuanin tawn kha awl deuh tur a nia. Ni e, an a tam tak hi chu an sawi vak lo pawh ni maithei tiang hi an tawng ve thluah tho hian ka ring a. Aw aw aw. Ram riak thang ve em? A riak thang ve tho a na. An tawn ang chu ni ve em? Kan riak ve fo a, a nei ve zeuh zeuh tho a chu hmanzana kan sawi tawh deuh ho te kha ka tawn ve tawh ho a chu kan sawi deuh nual tawh a. Helaia i kan thianpa tho tui lak hnara thil tawn kha thil mak deuh mai hi awm bawk a. Sih ruam hi nia maw? Hei sih sih huai tih vel te pawh hi hei tun hma chuan an lo sawi fo hi. Hetiang lampang hi a ni mai awm ang e aw tih tur hian sava riak ngaichang hian a khaw thim a, chumi rungdil rungdil hnar hi nia helai rul lam khaw piah deuh lawkah sawn ngawt chhiat kar dai hnai lampang tho chu ni nangin mi kal zen zen vak lohna lai hi a ni ve a. Tah chuan sih a sih laia kha tui te kha ka hai a ti. A khatia hnawng kha tui te kha kan hai tling a tia. A bul deuh lawka vahrit riak vel kha zana kah tum khan a chang khawt lai a. Khamiat dar kawbawr vela sava riak an zawng tur an insiam velah khan chumi sih chung thing chu tliak tur ang maiin a auh ṭuah ṭuah a rawn tla mai tur ang hian A ri ruah ruah reng mai a a ti. Torch light eng tak mai hi a keng a, an en thin engmah a hmu si lo, thing han che eih hi hmu bawk si lo a. Chuan vahrit chu chu en san ta, a thlang lawk a vahrit riak kha. An kap dawn a vahrit pa fukai kha. A silai mu pai kha mu riat a tiin ka hria a, silai mu hei kartut pariat ang hi. Pakhat mah puak thei lo a, beidawn tawp ah a hnuhnung ber a mi kha. Ka chhut nawn tir a, a puak ta a ti. A rawn tla tawk hi ka thlangah hian a tla tal tap tap mai a ti. Chu chu kan chhar mai tur kha ka hmu zo ta reng reng lo mai a ti. Torch light in an en kual ngial thin a, hmuh tur rei rei a awm ta si lo a, dar sawm bawr vel thleng khan ka awm a ti, zan zan dar sawm bawr vel. A piah lawk chu mi huan te hi a awm a, zawng tlah te pawh a awm a, zawng tlah te pawh rah a awm zauh zauh hlawm a. Chu chu dar sawm bawr velah hian an lo a nih dawn hi ka tia an sat ri kau kau mai a zar thlak tur ni awm tak hian an ri kau kau reng mai a chu lamah chuan ka haw kual chho a engmah tumah hi ka han hmu bawk si lo mihring hnu hma rei rei hmuh tur a awm si lo a tia chuan. Pa huaisen ve deuh, tlangval senior huaisen ve deuh mai hi a ni bawk a. A haw ta a silai mut tlawlh ho a puak thei lo ho kha a mu kha an phawrh a, a mu lawng a zen lawng ang khan an hmet leh vek a, puak fai leh vek bawk sia. A mak ve. A mak. Ang reng khawp mai nia chuan silai mu siam tha leh khan a tukah chuan a awm a. Aw aw. Tlaiah kal leh ngat dawn ni a tia. A huai ang reng khawp a nia va fiah leh ngat a chem an tat hriam ber vawr a. Aw. A va kal leh ngat a mahse chumi zah chumi a va kal leh zan chuan a tuk zan chuan engmah thawm hi a hre tawh miah lo a thawm a awm tawh miah lo e tia. Ehe hrat ve a huai ve hle mai a. Nia huai a chu a sih hai sa vel te pawh chu kan chawk nu lui leh ngat a ti. Mahse engtin min rawn ti ngam ta lo a niang a ti a. E e huai hle mai a tiraw. Aw huai pa tam tak chuan kan ngam miah lo ang. Aw. Sih hi kei pawh ka chang ve tawh tho nangin zan rei tak tak thleng hi chuan ka chang ngam ve lo hrim hrim a. Ram hnuai kal hrat viau a ti lo hian. Aw aw. Tum khat kan chan tum hian kan in chan chhawk a kan thianpa kan thianpa lawma nen kan in chan chhawk tum hian dar kua leh chan ve thleng ka chang a thimhlim atang hian engmah ka chang chhuak lo thawm ka hre miah lo a ka haw chho ta thlam a riak chung hian kan ram vak hi kan nia. Ka thianpa han dar kua leh chanve bawr atang chuan dar 12 thleng vel ka zu chang ve nge tih khan a kal ta. Tih hi a tlangpuiin a huai hian lo nei deuh zel hian lo an tiang hi a lo ni tak tak a niang. Chumi tum pawh chuan ka thianpa chu hlau em em mai hian rawn tlan chho ringawt tawh a, dar 12 pawh thleng hman lo chuan. Aw aw. Eng nge i hlauh kan tia ka hlauh ber ka hre lo a ti bawk sia. Engmah ka hmu chuang si lo a. A ka hlau ka khur nasa lutuk ringawt a tia mang ang tawk hian a rawn tlan chho a thei leh thei lo hian. Pasal tha hrang hlui lam deuh ho pawhin an han sawi hmang hian sih hi chuan huai a lo nei tlangpui. Nia. Sih huai sih huaina tih thaih vanga Tlan chhe haw hi an lo awm thluah mai hi lo nia. Nia, heti hi awm ve tlat sih hrim hrim hi maw? Aw. He, khatiang tawn te kha chu e, sihah phei chuan thil dang kha awm dawn lo tih kha chiang sa reng a maw? Aw, nia. Pi leh pu te an sawi atangin thil fel lo hi awm thin reng bawk sia, tawn engemaw thawm han hriat deuh hlek phei kha chu nuam miah lo ang. Ni e. Chuan a nih leh. Aw. Zan lui kal ang chi te hi ching thin em? Ching ve thin e. Zan lian den te chengkawl khawrh tih vel te. Aw aw khatiang han ang tawn ang chi te nei ngai em? Kan kan thianpa hian kan thianpa thila khum tunga khum tung khua hi ania tum khat thil tawn mak deuh hi nei a chumi tum chuan ani pawh hian a hlau bawk a ram riahna atanga kan thlawh lai mawng deuh hlek a lui a chengkawl khawrh len den pah vela kal thin hi kan nia. Daidul kan tih hei lidam duai mai sei deuh ang chi daidul li kan tih mai tiang li ah hian a sir a tia kal chho hi len len den hi keng ta maw? Len deng pah zauh zauh hian khami daidul a zah ve vel a thleng chho ta tih khan a hmaah hian mau tlawn vel hi chuan a vuak phak ang tih vel tur angah hian. Luia khami li tui awmna atanga mihring chen vela sangah hian mitmeng lian tak hi a awm char char a tia a hmaah hian torch light vela tia han en hian a tak leh a hmai i lo vel hmuh tur awm si lo mitmeng kuau pahnih hi. A awm ngar ngar mai a tia chumi tum pawh chuan chu a hlau ka hlau e chu ti duh chiah lo nangin a hlau ve thawkhat a nih kan ring a, a khua te kha sik zui nghal a a dam loh pha ni hnih ni thum vel kha a mut beh phah leh nghal a. Keimah tak hi chuan nia tianga Zan lui kal i lo vel a han tawn tak hi chu ka nei lem lo nangin kan lui kal haw tum hian khua kan la thleng mai dawn lo, kan tlan chhawl deuh tawh nen zan dar 12 hnu lam mah tawh hi ni siah kan haw chho hi pathum lai kan nia. Chumi tum chuan hmuh theih si loh thawm lian tak mai tlan ri tuk tuk hi kan sir han awm a. Khang lai kha chuan torch light hi kan la uar lutuk lo deuh a, meichher hi kan la keng a. Meichher eng tha tak hian kan keng a, tianga kal thin chu kan nia. Kan hmaah ten a tlan a, hei ka a thawmah chuan ka tehkhin ber chu sakawr sakawr tlan rit thap thap ang mai hian hetiang hian Thawm hi nei char char mai kan hma hian kan hmu thei kan hmu thei bawk si la kan hlau tlang deuh hlek bawk a hmasa ngam kan awm chiah lo a hnung ber kal ngam kan awm bawk si la pathum lek a ti lo hian ka innawk ka innawk haw mai a kawngah hian ka in Kan kal rual a kawng chep deuh lai pawh kan pathum in kan kal tar ka innawk kan innawk hlawm a ka inhnaih thei khawp a. Chumi tum chuan eng tih kan hre lo nain kan hlau ang reng phian a. A nuam vak lo ang ka ti ang chi pawh kha maw? Nuam vak lo ang, nuam vak lo khawp mai nia. Aw aw. Hetiang in ram chhuah lui kal te leh in sa veh ni khuat in rul ang chi te in tawng ngai em? A tawng ve ngai e. He han ngaihthlak chho va chak awm ve. Rul, heng lai rul kan hmuh lam chi ah chuanin saphai kan tih ho hian lian deuh ber a. I Zobuang kan tih ang teng te hian lo dawlh fo mai a. Hetiang ang vel hi nia kan that zauh zauh a tha pawh hi. Tum khat chu maipawl tlang kan tih ah hian kan sachang tur kal kan thian dunin Ka thianpa Sawma nen hian kan nia. A channa tur kung kha kan han en vel kha sahnu hma kha lo awm ve dap avang khan ka thu nghal mai ang, a chhak tlang lamah hian chho la i hmuh mu han chang ve mai rawh tih khan ka kal chho ta kei. Kan la in au phak reng a, khatia kan chho tlang dung a kan chho kha ka chhang bawn ve deuh khalai kar ah khan tia kan pen ka kap kar zawn ah tak hian a lo inkham ruah mai kha lo nia. A lo che si lo a hma khan. Ka kan dawn lai tak khan an che hrutah khan ka hlau ka phu nasa lutuk kha ka tlan let dawr a, kan han en fiah kha saphai hi lo nia. Mal piah. Kan keini ang mal te chu lian em em lo bawk a, a puar lai tak kha chu mal pui tiah kan tiang vel hi nia. Aw aw. Chumi tum chuan ka thianpa khan ko thin. A rawn chhuk ngam re re lo mai thingah lawn tlat mai se. Ka hlau. Ka rawn kal ngam lo a ti tlat mai sia. Thah ngei kha ka duh sia. A tih dan kan ngaihtuat saphai te chuan zaidam an tuan a muang a. Hmawlh hi ka la ban chen vel hi. Ka khalh chho ta. A sah chhan rem deuh lai tur kha ka pan tir zel a. Chuan thingkhawi lukung awn lek lek ding ngil vak lo khami pang pera awm a lu dah lai tak hian ka sat a. A ka theih tawp in a lu a kan sat kha. A thih chu thihpui thei mai thei a mahse a thi har khawp a. A lehlam liam kha kham a ni si. A tlak thlak ka hlau bawk si. Ka man bet a mei lamah hian a ni a kham lamah a zah ve vel a liam tawh si a. A kan pawt chang chang a an lo chak zia chu a ka pawt hneh lo lutuk kha. Ka thianpa khan ko thin a rawn chho mai ngam si la, thing tlawh chhan chunga chhan chung pawh khan ka pawt hneh ta ngang lo kha ka banna lutuk kha ka thlah ta. Chumi ka thlah han tlan han tleng thla chu thlang deuh lawk a lei min thing tlu kar kar hian a zu tang leh hlauh a, ka zu sap leh Ka zawt zawt a, ka hnuk chho ta, a chho zawng tak phei chuan ka hnuk zo chuang lo a, a chhuk lam deuh hret hian ka hnuk a, kan haw thla ta thlam ah. A sa te pawh kha kan la a, kan puah a, a siak te kha kan la a. Saphai siak te hi an lo sawi thin a pi leh pu te pawh hian zawl ID te an tia then chuan i lo hre tawh ngai ang emaw? Hre chiah lo deuh. Zawl ID ah te an hmang a hei inngaizawng Tur ang chi tiang ho tan ten a tha e hian lo te an lo fak ve viau zel a. A ran ei ran han vul a, khual ami ran han lak ang chi, ran ngam thei lo an ti ang chi. Hetiang ho tih ngam nan te hian an lo hmang a, an lo tai zeuh hian an ngam an ngam ta em em zel a an tia. A siak te kha kan la chu mi tum pawh chuan mahse saphai siak hi a mak khawp a, siak pahnih hi nei a, a inthen hrang thei miah lo mai a. Ehe, mak ve. Thil mak tak a ni. Thingrem kalh khat pah pawh hian a mal hian dail a, a hranah thingrem kalh a tho pakhat zawk hi dah ta ila an in fin leh ngei ngei an tia. Zan zan kan hriat loh lai hian An lo infin leh ngei ngei e an tia, a infin loh vek chuan an bo ve ve tawp zel e an tia. A mak ve ang reng khawp a nia. Chumi saphai kan thah tum chuan a sa te a tam khawp a, kan rep dul mai a. A sa te hi kan ei ve mai a hlawm ang. A tui hnai phian zel bawk sia. Saphai phei chu a mit a lo tha bawk a, a mit te hi kaw tha lo Santen kan tih ho tiang damdawi tha lutuk hi lo ni bawk sia tui hri kan tih ang chi ah te an tangkai khawp a. A paih tur vak hi a awm lo, a vun a vun lah hi hnathawk mi hlo thlo mi tan chuan ram riak ram riak mi ho tan chuanin a vun han tho ro hi kut zungpui tia lek lek hian a them hian pho ro chu han han dep ila mut ve cher cher a, hemi rim hian rannung tinreng hi a hnawt ṭiau vek zel a. Hlo thlawh hlo thlawhna bul velah te hian kan mut a tihian kan dah a, hei fur laia hlo han thlawh phei chuan vai hmite tho si tih vel an tam thei em hi. Heng ho ah hian a heng ho in ven nan hian a lo tangkai a lo tha khawp mai. E kan hriat ve tawh tun nih chu a nih leh maw? Aw. A mi chu zawl ID ang chuanin a hman theih tak tak em in hmang chhin em? A a mi ni loin a siak. Aw a siak chu. A kan hmang chiah lo a keimahni tak chuan a kan pi leh pu te lam zawk kan nu leh pa te lam ho hian an lo sawi nasa em a. A hmang tak ai chu kei chuan ka la hre chiah lo nangin chumi kan kan dah that ve pawh chu a hranah dah hrang ve chhin reng reng kan tih ngawt a, a bo ve ve ta daih sia. Hman a tangkaina tura pawh kan hmang ve hman lo a engah mah. Nia, a mak lutuk saphai hriak khi maw? Aw. Dah that elkhen pawh hian a bo zel an tih hi tak tak nge maw ni le? An a lo ni a lo ni ngei a niang keini pawh chu bo daih mai a, a chinchang kan hre zui lo re re bur bur chhin nei nghet takah hian ka dah ve bawk a. Umm. He thil mak ve tak chu ni hrim hrim a nih chu. Khawchhak lam ho phei chuan saphai siak chu an lo chhawr tangkai khawp a. Aw. Hei ram vak mi ho hian an ram vahna sahnu thar deuh te an han hmuh hian maw? Khami an sahnu thar hmuhna ah hianin saphai siak chuan han rit bur va a ni. Chuan a bul hnai thingkung lawnna remchangah hian an lo chang ta. Rei vak lo ah an rawn let leh ngei ngei an tia. I va mak ve. An sawi an sawi ka hriat a nia i tak tak ni tura ka ngai a. Sakap thei deuh hi chuan an saphai siak an nei tlangpui e an ti deuh zel a maw? Hei khawchhak lam ho han kawm pawh hian an sawi fo mai. E thil ni thei ni ve tlat. I a ai kaih ve te pawh ni thei maw? Aw, nia an sa ei tur vel an han ai kaih vel atang hian nia thil ni thei awm tak chu a lo ni. Tun tum atan chuan Pu Cross kan duh tawk leh phawt mai dawn miang. E, a pawi lo a lawm awm e, i tawn hriat te min chhawp chhuah sak thin a, kan lawm lutuk aw. Aw, ale, kei pawh ka lawm lutuk e.